ton hriat hrang hrang te thlam sawi thingtlang mi lo nei ei zong kan ni a kumtin hian VC10 ram tha in kan lo nei na tur kan pot thina hemi tuma kan lo nei na tur ka po chu kalom hle a achan chu aram achang tha in bu a that hi karing ani laute chu watin thlam chu munrem lai taka chuan ka sa a uluk tak main ka sa a achan chu kan lo nei na mun hi a hlat thama wangin ria kal ho thlo te bu tu le bu lak te angai don wangani thlam te ka pe zo chuan bu tu in karia ka langin ka chung ten miron pui thin bok jantin mai hian ka mu chu ka thlam chu a in soi lui zela ma se re lutuk chu aningai chuang lo a in soi tum hian thli hi a thongai mi silova thli chem ang po in a om chuang lo ka hriat thiam dan ber chuan ne taka soi ni ber hian ka hria a in soi do na piang in vaulama tang hian ron tong chho nok ri hi ka hrele thina thlam an ron thlen ma chi chuan an re a ka thlam chu a in soi vaka a in soi zo chuan vau thlang lama bok chuan an tong thale no zelani pona vadak poni ila tu ma mu tur anom thin silova minti thaile lo om ang zong in om lo ma se chutia thlam in soi vak thin le tong thom om reng thin te chuan om an ti nom lo du hle ani hemi zan po hian zandang ang thovin an lo soi le a are le maya kamu hil zui mai bok kamu manga chuan putar mel chedeu hi ka hmu a chu putar chuan I thlam soi tu te hi keima ni kan ni a ati a ke chuan nga tinge in soi thin ti in kalo zota chu putar chuan kan kalkonga tak thlami sa a kan soi lo thelovani ati a atu ka har chuan kamu mang chu ka ngai tu a ka thlam sakna chu ka sonta a chuta tang chuan mak tak main ka thlam chu soi tu ka tong to ngai lovani ti in athil ton min hrilani ram hmoi te hian hrandu na bik te kalkon te hi an lo nei ve thlap ani don hi ka ti talom puk hei hi hlo om em nilo ma se amak ve ema karon thailang ve nge no pangte kan lani a sava ve rual vel kan lani kan khobula hian puk lian ve pa ngai takhia oma chuta chuan lutin sairo kherin bakte kan per thlathina ni achangin lenten kan mana achang le mauten achunga kan vothin bok hemitum hian kan thian ho jinga kan leader alian deuh ber chuan min hova puka bak per thlak tumalut kan ni kan tam angrenga mi somvel lai chu kan ni a puk chung kan lu chu athim rui mai apuk lu na hi mihring pahnih leng ang vel chawani a ma se akwa zuklu hian achunga lian le hle thungsi a puk te pen rang anei bok apuk peng pakhat zona chuan kan thu thapa bak pertum kan ni in la hau tu pa deuh ber chu awa thu fal nala chu kan jinga no pang deuh ber chuan kan boss ani ti hreto heklo le lungthir ek chu achara tin deuh wangin bak emoti in atukhuma chuan lungthir ek ke chuai khop chuan an perani kha na atikher mai athin rimin tumbik po nei lovin minron perfua maya ma se tu ma chu min fu lo hlau chuta kan ho tu pa deuh ber chuan puk te pen lama chuan sairo kher chu a per pheya ari pupa ar alu kan tana athi tur chaltang talvel hi a angber mai enge niang le kan ti a bak chu tiang khopalian thom han chu thei tur anom silo kan va vothina ari dup mai si a light kan keng lo nen athim box si atu ama chuan langam kan om box si lo ramara niang kan ti taringota ma se upalam deuh kan hril chuan ram ar ani chu an ring lo na sa achan chu puka hian ram ar an riak ngai lo tlatani kan ho tupa ina awa vole chu ari dupa chu vele kan ui pakhat roi chu in the leng dorin a trevon von meya kan hnunga tang chuan ram huaina nek an ti a tlan chu an rol ngal chutia thian de tlan ta chu kan vai chuan kan tlan chuak vek me ani
hetiang puk hi chu ramhuai om tu na hi ani mel hrim hrimah hemi puk po hi ringlo mi deuh vai tele namdang te phei chu akau tlanga po hian an kal du lovani kali ramhuai a ome an ti a he ramhuai hi ramhuai sual tak anga an ngai chumi chuan a en kol thin an ngai ani in kal thin lai hi chu ramhuai muthil lai chu ani a chumi ani awangin thil in tong lo mai me ani hi ti in kan khu a namdang om pakhatin min hrila ka oilem lo hle ani min lo aw atong tu sei angin kan in hi thlan mual bul nei dewa om kan ni a tukver hon hian alang ngal mai ani ma se thlan mual bula ome ti lo chuan thom dang lam kan tong ngai em lova mi te hi chuan thlan mual bula om kan ni ta ka wang hian ton nei tura te hian min da in min zot ve fo thina ma se engma kan tong lo ti in kan nui mai zela hetia nui pa a kan sei po chu ton nei tura mi da na lutuk lama an huai e mai thlan mual bulan oma ton an nei om e mai an hlau lo lutukin an sei du lo mai me ani ti in mi huai sen chuaten min lo chua le ngala huai wang po ni lovin ton kan nei lo miawa soi tur kan hrelo mai chawani engma thom dang lam kan ton ngai lo wang chuan thlan mual bulo om chu lo na em kan nei lem lo ma se zan khat chu ka chung te anom lo wangin ma ni in kariaka zan rei lam to a chuan thlan mual lampang nei lama tang hian miron aw an om tatlat ma se hlo na em ka nei lo tunge ti in ka changa ma se min lo aw tu chu are le mak mai tunge monile kongkal ve aniang ti in kamule maya kamu hel le trep ti chuan ahma mi angbok chuan min lo aw le ta hemi tum hi chuan chang lovin uluk devin kangai thla a voi thum lai min lo awa a o kangai thla chiang chu kalau hriat fo to thin a angka ti hle ma se a angka ti berero chu hmuna ngei chuan kan phum to tlatani a voi linan min lo aw le chu le a o atang chuan karin ruk ngei chu ni in ka hria ka chung rela tang chuan lo na in miron thama ka tiril chu a khur dar me ani ma se chu tia hlauru taka ko om nu chuan miron aw chun zom le to lo hemi zana tang hi chuan ka chung te dang anom lo chuan kariak ngam to lova ka thian te min ria pui turin ka som zia to ani ti in min hrilani ram huai kalkon he thil thlen hun hi kum sang kha zakwa somkwa pariat borvel chhode kha ani a kan khuwa hian ram huai kalkon an ti hi a oma ram huai akal an ti lai chuan chhum hi ajing chei thin an ti kan khuwa hian ron pem thar an oma VC tena in mun an pek lai chu ram huai kalkon kan ti nek che chuan ani a in te chu sa in an ko sa a an lu atanga reivak lova ton rang an nei dera an fapa kal theilo nuten helai te chu kom thlanga hian alo om le rongot zelani achang le anram kal hote hi in hi alo nok nuai zel meya achang le zana hian in hi soitu om ang tak hian achele lui thin chung zong chu an la tuar thei meya nu ber chuan hlau te vin chua du ma se an pa jok chuan chua ala du tlat lo chu wang chuan an la lua chun zom zela zan khat chu le an chung ko a an mut thap lai chuan an khumbula an tuk ver chu pon lama tanga ron hon tum ang tak hian ari raka pa berina wa hong chu ma na athian pa thi to nge me chu tuk vera chuan lodakin zoom khat alo dil ani chu a hlaulu tuk chu ate thota a chung te ho chu kai tho vatin a zanin in chu an chu asanta ani an then om hnai ber ina riakin an chen zuingam to lo wangin VC10 in mundang an petaringot ani ti in min hrilani heta a hmu hi a thian pa tak nilovin ram huai kalkona ram huai ho hian a thian pa angin an lo in lar ani ang len kan den na a zan khat chu luya kan thian pathum hian len kan denga kan len den na lui hi lui lian ve pa ngai takani aman po kan man thaviau mai ma se he luya local thin te hian lunga lo vom tele thom engemo hi an tong thina chumi an ton thin na lai an soi thin chu kan thlen don chuan
kan thian pa chuan kan ho mei don ami ati a ma sela kalang khilai vel khi tu manan deng thangam lova han deng ang u kan man thapia nang kan ti ta zoka kan han deng le ta a ma sele chulai mun kan thlen chuan len voi ni vel ba kan la deng man lovang ti chuan kan len kan den zo rual chi chuan kan chhaka le kan thlanga hian len deng ri kan khu zo chi a lo khu ve zel ang hi aron ta ni chu thom chu kan ngai thla a are le mak zela ngai ero a tha em lo kan den na bul vela chuan deng ve anom der silova kan la deng lui zela ram hoi ho chuan min hno ho an tum ni turani lungtil hian mirom vom tak tak ani chu ma se khati taka lungtila miron vom si kha tu ma chu miron fu lo reng ani den lui zel chi ani lo wangin kan hota a kong kan chuak chho chu thla amuang ta deuh thu cholin mei zelte kan zu chola ka thian pa chu apum lamin ro a rel do wangin athlang lama chuan in thiar turin akala chuta a in thiar lai chuan athlanga thingzar chu aron tlari rum mai mongpo thiar man lo chuan aron tlan pheya kan hotanal nal me ani ti in min hrilani rammi kan ti te hian mihring te hi an lo fiam ve thina ma se mi an tin ngai lem lo lungtil ten mi an vom thina ma se min vom fu khat khop mai min vom fu chuna po hian lunglian lo te ang chau hian min fu thina ma se atam jok chu min fu lo hi ani tlang pui hetiang rammi ton chuan mong hlim khum tur an ti a achan chu ram huai te hian mong hmul an nei ve lo awangin mihring te mong hmul an hmu hian an nuya za a min fiam chun zom ngai lo an ti alom tak tak ni mo mu dan in ang lo zana hian bu zema sazu te kan mana in vela vabak riak thin te kan per thina chu kan per thlak chu kan thian hovin kan hem mina nuam kan ti ve hle thina ni thingtlang no pangtan chuan sairo kher nei te kha anuama khopui te angin tv en turte om talo chu pona kan tal tam le ani hemi zan po hian kan ti thin ang boka ti tum kan ni a khuwa thim hnu chuan kan om khom na nga ya kan sairo kher le kan man ro nei ang nen kan om le thap to mai ti chuan sazu te savazan riak en tur chuan kan chuaka mi bu zema bu eitum sazu po chu kan man tam to ang reng hle mi bu zem hi zana hian tirirok rok thin ma ila anei tu ten min hau ngai lovani achan chu an bu kan ven himsak zok tlat zela sazu kan man tam to boka veng chaka in liana wabak riak enila chuan kan hem to don nia anti a kan han kal ta lom asira chuan saki ni om tak tlan hi kan hmu a pakhat chuan kha saki hualang u ati a nimkar vela chuan kan huala athlanga mi pakhat chuan kha sanghal ati a engma ngai to lovin kan hual zela a hmuwa piang chuan sazuk anti lo le kha bong te anti a kha ke la lokal anti a kan hmu dan chu a rang nuai ani achang le a then chuan sazo anti a kan chhole a atopa sazu anti a sazuku a lu dei mai engma man lo chuan kan ho a kan ho lai chuan kan zinga pakhat chuan ngoi tu kan thil hmu kha ati a kan hmu dan in ang lo vek ramsa chi sang angin achang thei aron ti a chuta in ngai tu hlavin ram huai ti in kan tlan ta thut maya a then la te deuh tlan san hlau si nen a then an lo trap boka a then in ka chapa la bo an ti a ma se an huwa kan han lak puile thawani no pang ni ta chu engma ngai tu chiang lo khan kan hlau thut ka kan tlan kha ani a an hu ze la ero kan hlau to lem lo hau ang via vin langma se he thil hi a soitu ina min hril hi atak ani chuan amak danglam ve shime mun khata om ho vek ni si mudan in anglo vek kha atira lian pui angin an hmu a atopa sazaku a alut ta de ani amak danglam ve ema karon thailang ve ani e ole ka channel lo thlir tu te ka channel hi min lo like saka min lo subscribe sak turin ka ngen chu a thei phei chuan min lo share sak ola dam te kan omani chuan he channel kaltlang hian thon thu ron ti chhuazel kan tum don nia